Le Lalpa Pathian min hmangaihtu, nangmah fak chi Lalpa kan tih tur a ni tih hria a, nangmah lawm chu i rawn kan bawl theih zelna turin i tih chak thana kan dil leh e. Misual te ni mah ila kan sual ang angin min thung ru lova, hmangaihna leh khawngaihna tam zawkin lei natna te Lalpa min vur fo thin. Zaina ngei hian i thisen lu luang chhuak chu kan tan damna a ni a, Aw thisen lu luang chhuak ah chuan misual kai dum ber pawh silfai kan ni ta. Zainah ngei hian Lalpa min silfai nawn leh la min ti thianghlim nawn leh ang che. Nangmah beiseitu ti Lalpa kut ruak i min haw tir lo la. A thlawn i min amen tir lo la. Nangmah nena Lalpa intlut zel theitu Lalpa min pui ang che. Youtube a lo thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng hnenah pawh a tharin inpuang chhuak leh tun leh lai ka unaute hnenah pawh hian i Pathian zia leh i Lal zia chu a thar rawn lantir leh turin kan Lalpa Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Pathian kan fak leh kan chawmawi nan a tawpah khan kan lo inrin theihna turin Eki in kan sa anga, Immanuel Thizama 133na a tawp dah khan kan sa dawn nia. Pathian thithianghlim i lo chhiar ang. Thufing te bung 12 chang hnihna ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn nia. Mi tha chuan Lalpa duhsakna a hlawh anga, suahsualna rilru pumi erawh chu thiam loh a chantir ang. Mihring chu suahsualna in tih ngheh a ni lovang a, amaherawh chu mi fel dinhmun chu a nghing lovang. Pathian chu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan mi tha chuan Lalpa duhsakna a hlawh ang tih kha kan hmang ang, mi tha chuan Lalpa duhsakna a hlawh ang. Mi tha nih hi a har thin khawp mai a. Fel leh tha nih hi a har em em mai a, mite chuan a dawngte chu i ti tha em mai min tia, ka tih that van leh Pathian khawngaihna zawk a ni. Lalpa duhsakna dawng tur hian rilru thianghlim kan put te a ngai fo thin. Helai kan damdawiinah ngei pawh hian ka ti thin a, rilru bawlhhlawh deuh te kan lo awm ange aw hi ka ti thin a, damlo leh awmpuitute pawh hi chutiang bawk chuan kan damlo awmpuite hi rilru tha takin nge kan awmpui a, peih lo tak chung hian kan awmpui tih te pawh hi ngaihtuah tham fe a ning ka hria. Lalisua chakna in ngah bak hi tih theih kan nei lova. Zainah hian mi fel chauh te Lalpa in thlang dawn ta sela, mi tha chauh che thlang dawn ta sela a rawngbâwl tlâk ka awm tawh lovang. Amah chu Lalpa khawihna chuan mi fel chu a kalsan ngai lo tih kan hria a, chutiang bawkin kan mi huai kal ta tihah pawh khan kalsan an ni ngai lo a ni. Saṭaka te Abednego te pawh kha meipui an peih luh dawn khan he meipui te min chhan chhuak dawn lo mahse an tihna rilru thianghlim tak Pathian beisei chuin kha turna kha an pal tlang a ni. Kan ram hi ka ngaihtuah thin a, ram tha, khua leh tui tha ni tur chuan rinawm a ngai em em a, rinawmna kawngah hian kan tla chhe hlein ka hria a, Pathian kan beisei tawh lo va, a ni lo lamah kan peng duak a, thalaite pawh hi a ni lo lamah kan peng a, game zunah kan uai a, Lalpa mi mitnga mi tha nih kan tum tlat lo. Engvangin nge Lota te chhungkua kha Lalpan a chhan chhuah suah sual nan awm ve reng lohna turin an banah kain vantirhkoh ten an hruai chhuak a nih kha. Chutiang chuan Lalpa hian a mi a hruai chhuah theih tur hi a zawng mek a ni. Amah chu kan la muang chang em em a, kan thu a, kan ngawi reng a, Pathian ngaihsak kan tum lo va. Ni a lo tla a lo chhuak a, chutiang a inher liah turah reng chuan kan ngaih a ni lo, kan khawvel a chhe tawh em em a ni. Khawvel ram zau zawk kan thlir phei chuan Buaina in thla a zar mup mup tawh a, chhiatna in min hmuak a ni la ti ila kan sawi sual tampui awm lo fe. Pathian thu chak hian kan tui hal em? Mi tha chuan Lalpa duhsakna a hlawh anga suahsualna rilru pu mai erawh chu thiam loh a chantir ang. Misual na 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 engatinge thiam a chantir ang? Misual kan nih chuan kan tha tawh tur a ni. Nang ruihhlo zun a uai mek, ruihhlo zun zamin a phuar mek te Lalpan a hmangaih che, a ko che, a sawm che a ni. Ka ti thin a, vein chu kan uat ah ka ti ti ve luam mai a. A chang chuan misual takte an dam thei lutuk hi a mak hi ka ti thin a ka ti. A Setana malsawmna te pawh an dawng ve te pawh a ni mahna. Amaherawh chu Lalpa ah hian ka ding kan din ngeh tlat chuan eng natna leh harsatna pawh vei mah ila Lalpan min kalsan dawn lo. Amah chu tuan Lalpa hian min hawisan mek a mi tih tur hian thinlung hel hi kan tam tawh em em a ni. Kei chu ka ti thin. A tha sa te zinga rawngbawlna a chhe sual Pathian hre lo mite kan kawrh kan khawrh chhuah a, kan zawn chhuah a kohhran te pawh hi kan tan thar leh a hun hle a ni. Hei tunlai hian camp an nei mup mup mai a, harhna te pawh a thleng niin ka hria a, hmun thenkhat leh khaw thenkhatah te phei chuan chu chuan engtia rei nge min bei ang tih hi ka rilruah zawhna lian tak a lo lut a ni. Kan na a kan inkhawngaih theih ber chu aw a van zia lo em? A van pawi tak em aw i dam leh mai ang kan inti chu bak chu tih theih kan nei lo keini mihring chuan. Petera hnenah khan engtia tih kha lithuk lam panin leng te rawh a ti a, a den chiah khan an len te leng lo khawpin sangha chu an man a, an len te pawh a chat pheuh pheuh ni tih kan hria. Tunah hian lithuk lam pana kan den hun tawh a, a tha lam zara Pathian kan zawhna leh Pathian kan kohna hian a tak ram hi min hruai thleng dawn tlat lo. A tha anga kan ngaih ringawt hi a ni lo. Ring lo mite pawh hian tih tak takah chuan maw Pathian nung be lo tute mah ni se an rinna chu an ding nghet em em a, keini Kristian te zawk hi kan nghet lo thin. Harhna hi kan va mamawh tehlul em. Kan ramah hian harhna thleng sela, ruihhlo te a zuartu te an hralh thei lo khawp hian kan thalai nun te harh in awm se, zu in tur te awm lo se, damdawi ti tur te awm lo se ka duh thin. Mizoram ang em em a Pathian thu inhrilh tam ram hian awm ka ring lo. Kan inhrilh mawlh mawlh, kan inbarh mawlh mawlh chung pawh hian chhem te chhem ang hian beng leh lamah kan ngaithla leh lamah chhuak daih zawng kan tum chuang lo. Immanuel Thizama, Kristian mu number 73 nah khan a lo sawi chiang em em tah khan sual ngaihdamna chang ka duh em em mai chu thil dang a ni hla mawi ber he khawvelah hian thlamuan he khawvel Thlan hmunah hian nangmah fakin ka zai ang, nangin min chhandam a, a ti. Pathian hi min chhandam a ni. Amah chu min chhandam nge pawm duh si lo hian pawm tur dangin kan zawng thin a. Pathian ni lo hian thil dangin kan va beisei leh thin a. Pathian hi a chang chuan kan ti duh dah mah mah thinin ka hria, natna ti dam tuah chiah kan duh. Kan harsata min tanpui tu a che ka duh mahse Lalpa mita mi tha ni kan va tum lo em? Kan hmui chuan Pathian Pathian kan ti a, kan ka chuan kan sawi mahse kan thinlung kan hlat leh si ni tu. A pawi em em a ni. Kan nunna hi maw a tui hal tak tak lo in ka hria then chu Pathian ah hian. Kristian-ah kan lungawi a, Pathian thu awiah hian inthlak ila ka ti. Kristian ram inti ngam tur hi kan ni ngem aw ka ti hmanah vai pakhat a lo inkhawm ve a. Ropui ka ti em em mai chu. Mizo tawng khan sermon kha ka sawi a mahse Amen kha pe ve tlat mai ni, ring lo mi ni. Hla te kha a thlang ve a, kan zing awm kha nuam a ti em em inna i nunah hian Pathian hmel ka hmu a, Kristian nih chu ka chak a mahse ka nu leh ka pa te Buddhist an ni sia a ti. Tah chuan pakhat phei chu vai pakhat pawh a thih hma hian kan sister in dawng te a lo kawm teh a condition hi a tha lo lutuk a, a thi dawn a tia tawp mai na. A dam rei hi a rinawm lo ni. An Pathian a inhlan hman hram se ka duh ni ti. Hindiin Pathian thu duh ka hrilh a, ka tawngtai a, ani lal leh chhan lam tu a Pathian i pawm tak tak em? ka ti a, aw ka pawm e a ti. A in a pawm hnuah chuan rei lo a pawm atanga ni thum ni ah boral ta nghe nghe ni. A pui ka ti a, mahse Lalpa nei hman kha ka lawm a ni. Lalpa nei man lo khawp hian kan nun hi awm ang tih a lawm em em a. Kan thi ang tih a lawm em em ni, thalai te kan pawimawh khawp mai, a ban a ngul pawimawh tak chu thalai te kan ni a, nu leh pa te pawh in bang chuang lo. Kan ram in a mamawh em em tawngtai thil tih theih na hi kan lo theihnghilh ta a, Lalpa mithmuah hian mi tenawm kan lo ni thin a, Duhama te, Duhliana te, Duhkima te, Duhmawia te kan ni ringawt, nalh kan duh a, mawi kan duh a. Mahse kan nun hi a mawi em? Kan nun hian Lalpa a chawi mawi em? Ka nun en Lalpa a fak em? Lalpa i a lawm ang em tih kan nun dan vawiina kan nun dan te, nimina kan nun dan te, nikuma kan nun dan te hi han thlir let tiang u. Ka ngaihtuahna lo lang lian em em chu Lalpa hi kan va ti tap zing em tih hi ni. Helai hmuiah devotion hun rei lo te minute 15 er awr kan nei ve a, chutah pawh chuan tam tak chu kan la insawm kal thei lo a ni. A pawi ka ti em em a. Chatuan chu kan thih hnuah a intan dawn chauh, tuna i dam chhung hun rei lo te i duhthlanna decision fel fai taka i siam a ngai a nih chu. I rin chuan ring la, i rin lo chuan ring lo law law mai rawh. Bible pawn i vawh chuan vawt la, i lum chuan lum law law rawh a ti. Zainan Pathian mi duh tak te, a duh taka a siam te, min hmangaih avanga Kraws a nunna a lan tawh, Setanan min tihnat a tumna fo hi i do ve ngam tiang u. Sual kan dawn enge kan do vang? Chumi do hneh thei pawh Lalpa bawk awm, a chhan chu Lal Davida khan Goliatha a beih dawn khan a mihring mihrinna leh Saula thuam a inbel khan a kalpui thei tlat lo, khawvel thawmhnaw nen khan chuan a bei thei tlat lo. Mahse a hlip thla a, luiah a kal lungmam a chhar a, virh vawmin Goliatha chaldara tak vei khat a vawm a, a tlu ta ruah mai a. Ani chuan hmusit tak khan Goliatha khan, Vawiinain Isa chu chungleng sava te ka eitir dawn a ni, a ti. Lal Davida chuan, Is na a ni pawh khan a ti tho. Chung veinah hian Israel Pathian te hming ka lo chhuak. Isa chu chungleng sava te ka eitir ang a, Israel te zingah Pathian a awm a ni tih an hriatna turin a ti. A ropui khawp mai. Ka nunah hian ka en thin a maw, Lal Davida nun hi ka it thin. Bethsadi nih a hmangaih tlat mai a, khami a sual lai khan mahse Lal Davida Pathian ang ka rilru pumi a tih ang pawh kha a che sual a mahse a hawi kir leh chi khan Pathian nih a ngaidam chiang khawp mai. Kan sual a, kan dik lo a, thil tha lo kan ti a, suang tawh a tha lo tak tak te, inkhawm kan peih loh chang te leh tawngtai kan peih loh chang te awm thin mahse Lalpa hnena kan kir phawt chuan min ngaidam duh a ni, a ngaidam duh che a ni. He khawvel hi maw chhuang suh. Khawvel hi hmangaih suh la, a chhunga thil awm te pawh hmangaih hmangaih hek suh a ti. Khawvel thil hi kan lo hmangaih leh thin a, hmangaihtu dur dik tak thinlung lam entu zawk kan kalsan a, a ni lo lamah kan tuan leh thin a, misualah kan lo chang leh thin. Pathian tih erawh a thupek hi a khirh miah lo. Mahse a khirh angin kan ngai tlat a, tam tak phei chuan pianthar hi har em em tura an ngai mahse a har lo reng reng pianthar hi a har lo tlat mai ni. Zaina lo kal khawm te e kan ngaihtuah leh kan thinlung Kalvari tlang i hawi tiang u. Lalpa duhsakna dawn i duh chuan mi tha ni mai rawh. Sual kalsal thil tha ti mai rawh. Thil hra nia i hriat chu ti mai rawh, engate kan tih loh thin. Satan hi maw a fing khawp mai a, kan natna mang te leh sum leh pai mang te, itna mang ten min bei thin. Mahse Bible chuan te tih kha chanchin tha Johan ziak bung 60 chang 24 ah chuan dil ruhin hmu ang. In dil a in dil dik si lo, in lawm a kim turin a ti. Dil ru in muang in lawm a kim turin in dil a in dil dik si lo. Enge kan dil thin? Damna chu em ni kan dil? Nge thlarau thil in pawl harhna leh awmpuina kaihhruina kan dil enge kan beisei? Duhna ringawt hi kan an thlen thin a. Amah Lalpa min hmang la, i duai min hmang la, I duai min ti chak la, min thuam ila i ruai i tana ding ngam tur Lalpa huaisina min peng che tia kan tawngtai kan dil ve tih a ngai thin. Amah chu kan dil tlem mah mah thin. Sam ziaktu chuan engtia tih kha Lalpa hre chiang i fak lo thei lo a ti. Lalpa kan hriat chiang lo ve kan fak lo thin a, Lalpa hre chiang tu apiangin an fak thin a, an chawi mawi thin. Lalber lukhum la chhuak Lalber khum tir rawh u tih kha. Mi tha i ni ang u zain tang hian. Mi sual te kan awm a nih pawn Lalpa hnenah i kir ang u, mi tha ni turin Lalpa i pan ang u. He khawvelah hian maw i cham rei lo mai thei. He in anna pawh i thihpui mai thei, i dampui mai thei ka hre lo. Mahse, Lalpa mitah mithmua, mi tha, mikhual, kan khual zina kawngah hian mikhual zahpui awm tak leh mikhual chim awm tak ni lo, mikhual nun nem, mikhual fel leh tha ni turin kan rilru, kan taksa, kan thlarau te a tharin i inbuatsaih ther zel ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chuan kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Kan tawngtai ang e. Lalpa, i thu kan tih rik tak te, kan puan chhuah tak zawng zawng te kha, tu leh thai ti min chhal sak a, i ropui na min hmuh tir tu ni khuaina ka rawn dil e. Chakna min pe la, helai kan inkhawm chhung zawng hian min kai hruai a tawp min thlen leh tawn tak aveng kan lawm a. Lalpa khang i thu famkim lo tak kan tih rik te kha a ngaithlatu lo thlirtu ten hlawkpuina kan neih thin tur mal min sawm sak turin tho leh kan Lalpa Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.